UNAIDS project engagement with faith-based organization in Mizoram phase 2 in zavain kan lo lom chewa voinia hian hetianga hun hlutak in ron pe ka wang hian lom thu kan soya YWCA of Aizawl chuan in zavain Isua Krista mingin chibai kan buk chewani pathian kai shwaina in YWCA tele UNAIDS ṭangkawp chuan he project hi phase 2 kan lo thlengta hi lom om kan ti a pathian kai shwaina kan dong zelanga voina training te po hian hlok thlak takle ra thatak achwa kan be seitlata chu chu kan tong chaina ani engtinnge HIV positive telaka khawngaihna te hmangaihna te Kohhran hoten kan lanti rang ti min zirtir turin Reverend Dr. Andrew H. Laltlan liana ATC in min la zirtiranga tin Reverend Dr. Joe Laldin puya AICS ten hemi chungchang hi min la zirtir don ani tin HIV chungchanga kan shiat tur poimo te min shiat tir turin Dr. Lalchan Himaral te Presbyterian Hospital Durtlangin min la zirtir don bok ani Christian state kan nia chuti lai chuan hetiang ang natna har satak mei hianin min tlak buak hi aza thlak zong te pon alak thei ome tin Kohhran ho te po kheu kharngai kan la ni fo mei te po hi za thlaka alak thei ome a mero chu veina hian za khotlai rungot thei kan nilawa kan za wanga kan thut ringot chuan he thil thalo tak hian min chim na satul tul don awangin kan thut muna tanga kan thoa chan kan lak angai tak meu ani Christian state a chezongin khovel shiata kan lo san ta ka wang hian ma la turin Kohhran ho te veina hian chan kan lak angai tak zeta Kohhran ho te chu Isua Krista zui tu te kan ni awangin Isua hnung zui tu te kan ni anga Isua na thok chun zom turin veina hian chan kan lak angai tak meu ani kan zui mek Isua chuan thupek thar min pe a chu in hmangai ton turin min ti ani zon abung som pathum chang somthum palia chuan thupek thar ka pek cheu hi in hmangai ula ke in ka hmangai cheu ang hian nangni po in hmangai ula in hmangai chuan mi zong in ka zirtir te in ni ti chumia chuan an sia ang ati a thupek min pe a ngen na anilawa tin sia tir na po anilawa thupek Isua Krista hian min pe ani tin rom bung ria chang somthum pakwa chuan hmangai na in veng te ati kholo ngai lawa hmangai na chu dan zo fam kim na ni ti in min lo sia tir boka Bible a hian hmangai na thu shim hi voi za sari somnga pakhat lai a ome mithiam ten an ti a Bible thulai mu ber a central theme chu hmangai na hi ani a tin kan pathian po hi ama hi hmangai na ani shim ani chu wangin kan Christian te in zirtiana pui hi hmangai na hian a khai khom thei ome chu wangin Kohhran ho te chuan har sat na tok mek kan u nau te suam hmangina suam mek te chan chuak tur hian ke kan pen angai tak mewa chu kan hna le kan ti mak mo ani tak meu ani veina hian kan u nau te HIV positive awanga in kil toy mek te har satna an to awanga midang pawl ngam lawa biru mek te chan chuak tur le an mani the na chanchin tha shil tur hian kan kowa a in ngata Isua khovela len lai khan natna tuar tam takte atidam china mi nan ten em phar te po ati thiang lima tin meichia kumsom pahni lai thi pu to zuda hodana pheichuan khoi thiang lo te po damna a thlentira tin uire meichia uire den hlum ngei tura an ngai po Isua chuan angai dama a hmangai na lantira duat takin an ani chuan a kai tho ani chu wangin Kohhran ho te hian heng kan u nau ril ru le taksa a namek te kan tuam hlom ve tur ani tak mewa an sual wanga tuar te po an lo ni mei theya tin chen khat chu an van duai wang shima tuar te po an lo ni anga engwang po in lo tuar po ni selangin hmangaya tuam hlom hi kan ti tur ani tak mewani tin an sual wang le
an fel lo wanga tuar an ne wang hian hmangai harsa kan ti mai theia ani renga mihring din huna chuan chu kan ngai to dan ani fawani amai ro chu an sual wanga lo tuar po ni sela eng wanga lo tuar po ni sela an mani hmangaya en kola khai chwa chu kan ti tur ani tak mewa isua po in min zir tir dan ani bok ani hmangai harsa tak te hi hmangai turin min zir tira Reverend Rick Warren chuan heti hian lo saya hmangai harsa tak te hi pathian hian hmangaihna min zir tir du awang hian kan bul hnaya aron hung chen ati ani chu wangin heng HIV positive te hi pathianin hmangaihna min zir tir adu awangin kan bul hnaya hian aron hung hnai po ani mai theia chu wangin hmangaya an ma ni kai hruai tur hian ke kan pen atul tak mevani zohana bung som pali chang som pania chuan isuan tu po miring chuan thil kati angte ati ve ang ati a isua hnungzui tu te kan ni chuan isua ti angte ti ve a zir ve zel tur kan ni a chuwangin voina hian HIV positive te khai chuak tur le an ma ni ṭanpui tur hian engamoti kong talin ma kan laka na kan tho angai tak zet ani chutiang tur chuan voina training a local zong te po hi pathianin ti chak ṭheuh cheu-sela pathianin mal som cheu-sela ti hi kadu sakna cheu ani kalome